Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Samuela pahnihna bung 17 atangin Husaia'n Absaloma thu a rawn. Tin, chung lo pawh chu Absaloma hnenah Ahithofela chuan, Mi singkhat leh sanghnih ka thlang chhuak anga, tin, zan inah hian Davida umin ka thawk ange. A chauh lai leh a chak loh lai tak ka va nang ching anga, ka va ti hlau ange. Tichuan, a hnena mi awm zawng zawng chu an tlan bo vang a, tichuan, lal chauh chu ka va that mai ang e. Tin, mipuite chu i hnenah ka rawn hruai kir vek ang. I mi zawna tih loh mi zawng zawng an lo kir chuan mi zawng zawng inremin an awm ang, a ti a. Tichuan, chu mi thu chuan Absaloma leh Israel upa ho zawng zawng te chu a tilawm ta hle a. Chutichuan, Absaloma chuan Ak mi Husaia chu ko ve phawt ula, A sawi ve dan i lo ngaithla teh ang u, a ti a. Tin, Husaia'n Absaloma hnen a lo thlen chuan Absaloma chuan, Ahithofela chuan hetiang hian a sawi a, A sawi ang hian kan ti dawn em ni ang? Ti dawn lo ila, nangin han sawi ve teh khai, tiin a lo bia a. Tin, Husaia chuan Absaloma hnenah, Tun tuma Ahithofela remruat hi a tha lo a ni, a ti a. Tin, Husaia chuan, I pa leh a mite chu i hria a, sipai huai tak, Mi kawlh sen tak, phul a savawm, a no laksak ang mai an ni a. Tin, i pa chu indo mi a ni a, mipui zingah a riak kher lo vang. Ngai teh, tunah pawh khawi i lai khuar khurumah emaw, khawi i hmunah emaw a biru reng ang. Tin, heti hi a ni ang a, an inbeih tirah mi thenkhat an tluk nual chuan a hria apiangin Absalom a zuitute chu an that chiam mai an ti mai ang a. Tichuan. Mi huaisen tak, sakei bak nei rilru ang pu mi meuh pawh a lo zam hle mai ang a. Israel mi zawng zawng lah chuan i pa chu sipai huai tak a nih leh a hnena mi awmte chu mi huaisen tak tak an nih an hre vek si a. Kei a remruat ve dan chu Israel mite zawng zawng chu dan atangin Beerseba thleng rawkin tuifinriat a tiau zat zetin i hnenah ko khawm vek ila. Tin, indona ah chuan nangmah meuh kal ve la, chutichuan khawi i hmunah pawh kan tawn fuhna apiangah lei a dai tla ang maiin kan bawh ang a, tin, amah leh a hnena mi awm zawng zawng te chu pakhat mah kan zuah lo vang. Chu lovah pawh khuaah a luh chuan Israel mi zawng zawng hrui zen kengin chu mi khuaah chuan kan va kal ang a, lungte takte pawh awm hauh lo khawpin luiah kan hnuk thla vek ang, a ti leh nghal bawk a. Tichuan, Absaloma leh Israel mi zawng zawng te chuan Ak mi Husaia remruat chu Ahithofela remruat ai chuan a tha zawk an ti ta a. Lalpa chuan Ahithofela remruat tha tak chu let thla turin a lo ruat tawh reng a ni. Davidan a lo hria a, a tlan bo. Chutichuan, Husaia chuan puithiam Zadoka leh Abiathara hnenah, Chutiang khatiang chuan Ahithofela chuan Absaloma leh Israel upa te rem a ruatsak a. Tin, keiin chutiang khatiang chuan rem ka ruat a. Chuvangin, zanin chu thlalera lui ka lui kaiah te riak tawh lovin kan ngei ngei rawh. Chuti lo chuan, lal leh a hnena awm zawng zawng te chu an ti boral vek dah ange, tiin Davida hrilh tir thuai rawh u khai, a ti a. Jonathana leh Ahimaza chu Enrozelah an awm a, bawinu pakhat hian anni chu a va hrilh thin a. Tin, anni chuan Lal Davida chu an va hrilh leh chhawng thin a. Khawpuia an lut chu tuma hmuh loh tur a ni a. Nimahsela naupangin a lo hmu a, Absaloma a hrilh a. Tichuan, an pahnihin an tlan bo ta thuai a. Bahurima mi pakhat, a tuala tui chhunchhuah nei inah an va kal a. Tui chhunchhuahah chuan an lut ta a. Tin, hmeichhiain tui chhunchhuah chhinna in a chhin a, a chungah chuan buh a pho va, tuma hriat thei a ni lo. Tin, Absalom-a chhiahhlawhte chu ina hmeichhe hnenah chuan an va kal a. Ahimaza leh Jonathana te kha khawiah nge an ti a? Tin, hmeichhia chuan an hnenah, Lui an kan tawh ang, a lo ti a. Tin, an va zawng a, an hmu lo va, Jerusalem-ah an kir leh ta a. Tin, heti hi a ni a, an kal liam hnu chuan tui chhunchhuah ata chu an lo chhuak a. Lal Davida chu an va hrilh a, Davida hnenah chuan, Chhuak ula, lui chu kan thuai rawh u, hetiang hian Ahithofela chuan a phiar che u a ni, an ti a. Chutichuan, Davida leh a hnena mi awm zawng zawng chu an chhuak a, Jordan lui an kan a, khua a lo var chuan pakhat mah Jordan lui kan lo an awm lo. Tin, Ahithofela'n a remruat ang chu an zawm lo tih a hriatin a sabengtung chu a thuam a, a chhuak a, a khaw lamah a haw a, a chhungte khawsak dan tur a ruatsak diam a, a inawk hlum ta a. Tichuan, a thi a, a pa thlanah an phum ta a. Chutichuan, Davida chuan Mahanaim a va thleng a, tin, Absaloma chuan a hnena Israel mi zawng zawngte nen Jordan lui an kan a. Tin, Absaloma chuan Joab-a aiah Amasa chu sipaite hotu-ah a dah a. Amasa chu mi pakhata hming Ithra, Israel mi, Joab-a nu Zeruiah laizawn Nahasi fanu Abigail-i pawltu fapa a ni a. Tin, Israel mite leh Absaloma chuan Gilead ramah ṭanhmun an va khuar a. Tin, heti hi a ni a, Davidan Mahanaim a thlen chuan Amona thlah Rabba khua a mi Nahasa fapa Sobia te, Lo Debar khua a mi Amiela fapa Makira te, Rozelim khua a Gilead mi Barzilaia te chuan mipuite chu thlalerah chuan an rilṭamin an chavin an tuihal tawh em em a ni an tih avanga khum te, maihun te, hlumbel te, buh te, barli te, chhangphut te, vai te, be te, dailuah te, bekan ro te, khawizu te, bawnghnute khal te, beram leh bawnghnute khal uih te, Davida leh a hnena mi awm te ei turin an rawn keng a. Bung sawm pariatna, Absaloma a tlawm a, thah a ni. Tin, Davida chuan a hnena mi awmte chu a chhiar a, sipai sang chunga hotute, za chunga hotute a siam a. Tin, Davida chuan mite chu a tir chhuak a, hmun thuma thena hmun khat chu Joab-an a ho va. Tin, hmun thuma thena hmun khat chu Joab-a unaupa Zeruiah fapa Abisai-an a ho va. Tin, hmun thuma thena hmun khat chu Gitmi, Itaian a ho va. Tin, Lal chuan mipui hnenah, Keimah ngei pawh in hnenah ka kal ve ngei ngei ang a ti a. Nimahsela, mipuite chuan, Kal ve lo ve, keini ho hi chu tlanbo ta pawh ni ila pawi an ti lo vang a. Tin, a chan ve lai pawh hi va thi mah ila pawi an ti hek lo vang. Nang chu keini ho sing tukin i hlu si a. Chuvangin, khawpui atanga min tanpui tura inpeih ringa i lo awm chu a tha zawk a ni, an ti a. Tin, Lal chuan an hnenah, Tha in tih ang apiang chuan ka ti ang, a ti a. Chutichuan, Lal chu kulh kawngka bulah chuan a ding a. Tin, mipui zawng zawng chu za tel tel leh sang tel telin an chhuak ta zut zut mai a. Tin, Lal chuan Joab-a leh Abisaia leh Itaia chu, Keimah vangin tlangval Absalom-a chu dim takin va ti ang che u, tiin thu a pe a. Mipui zawng zawngin Absalom-a chungchang thu a lalin sipai hotute zawng zawng thu a pek lai chu an hria a. Chutichuan, mipuite chu Israel mite do turin indona hmun lamah chuan an kal ta a. Tin, an indona chu Ephraim ramngaw a ni a. Tin, chutah chuan Davida mite hmaah chuan Israel mite chu an tlawm ta a. Tin, chutah chuan chu mini chuan mi sing hnih zet an that a. An indona chuan chu milai ram zawng zawng chu a huam vek mai si a. Chu mini chuan khandaih ai mahin ramngaw in a lem hnem zawk a ni. Tin, Absalom-a chuan Davida mite chu a va tawk ta thut a. Absalom-a chu a sabengtung chungah a chuang a, sabengtung chu sasaw thing zar buk tak hnuaiah a lut a. Absalom-a lu chu sasaw thingah chuan a tang ta a, lei si lo, van si lovin a uai ta reng mai a. Tin, sabengtung chu a tlan ta zel a. Tin, tu emaw hian a hmu a, Joab-a a hrilh a, Ngai teh, sasaw thinga Absalom-a inkhai reng ka hmu, a ti a. Tin, Joab-a chuan a hrilhtu hnenah chuan, Ngai teh, chu chu i hmu si a, engati nge i tih hlum a, leiah i tih thlak nghal loh? Chutiang chuan tila chu tangka rawsawm leh kawnghren ka pe tur che a, a ti a. Tin, mi chuan Joab-a hnenah, Tangka rawsang pawh hmu dawn mah ila, Lal fapa chungah ka kut ka thlak lo reng reng ang. Kan beng hriat ngeiah Lalin nang leh Abisaia leh Itaia hnenah, Tlangval Absalom-a chu tumah inkhawih hlek suh se tiin thu a pe si che u a. Rinawm lo takin lo that ta ringawt mai ila, Lal lakah chuan engmah thup theih a ni awm si lo va, nang chu i inthiar i inthiar fihlim leh mai awm si a, a ti a. Chutichuan, Joab-a chuan, Hetiang chuan i kiangah ka awm reng thei lo tawp mai, a ti a. Fei pathum a kenga sasaw thing zinga dama lo la awm Absalom-a thin hnun takah chuan a chhun a. Tin, Joab-a ralthuam kengtu tlangval sawm chuan an rawn hual a, Absalom-a chu an chhun a, an that ta a. Tin, Joab-a chuan tawtawrawt a ham a, Israel ho umtu mipuite chu an lo kir ta a. Joab-a chuan mipuite chu a dang ta tlat mai a. Tin, Absalom-a ruang chu an la a, Ngaw ah khuar khrum thuk takah chuan an paih a, a chungah chuan lung an tiang khawm thur a. Tin, Israel mi zawng zawng te chu mahni puan intheuhah an tlan haw ta a. Absalom-a chuan a dam laiin Lalruamah lungtian a lo tiang tawh diam a, Ka hming daih lohna turin fapa pawh ka nei si lo va, a ti a. Chu mi lungtian hmingah chuan ama hming a put tir a. Tun thlengin Absalom-a hriat rengna tih. tih a ni. Absalom-a thih thu Davida an hrilh. Chutichuan, Zadoka fapa Ahimaza chuan, Ka va tlan ang a, Lalpan a hmelma phuba a laksak dan chanchin hi lal chu ka va hrilh ang e, a ti a. Tin, Joab-a chuan a hnenah, Vawiinah zawng chanchin chu va la hrilh suh, ni dangah la hrilh zawk ang che. Lal fapa chu a thih tak avangin vawiinah zawng chanchin engmah va hrilh suh ang che, a ti a. Tichuan, Joab-a chuan Kus mi hnenah chuan, Kal la, i thil hmuh va hrilh rawh le, a ti a. Tin, Kus mi chuan Joab-a chu kunin chibai a buk a, a tlan ta a. Chutichuan, Zadoka fapa Ahimaza chuan Joab-a hnenah, Eng pawh ni sela, Kus mi kha ka va um ta nge, a ti leh a. Tin, Joab-a chuan, Ka fapa, chanchin hrilh man i hmu dawn si lo va, engah nge i tlan ang? a ti a. Nimahsela ani chuan, Eng pawh ni sela, ka tlan ang e, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Tlan mai rawh le, a ti a. Chutichuan, Ahimaza chu phaizawl lam kawngah a tlan a, Kus mi chu a lehpel a. Tichuan, Davida chu kulh kawngka chhawng inkarah chuan a lo thu a. Tin, ral vengtu chu kulh kawngka pawn ta zawk chung lamah chuan a chho va, a han hawi vel ruai ruai a. Tin, ngaiteh, mi pakhat amah chauhin a lo tlan a. Tin, ral vengtu chu a au va, lal chu a hrilh a. Tin, ral vengtu chuan, Mi pakhat mai a nih chuan chanchin rawn sawi tur a nei a ni ang, a ti a. Tin, a lo kal thuai thuai a, a lo hnai ta telh telh a. Tin, ral vengtu chuan midang lo tlan a hmu leh a. Tin, ral vengtu chuan kawngkhar vengtu a au va, Ngai teh, midang amah chauhin a lo tlan leh e, a ti a. Tin, lal chuan, Ani pawh chuan chanchin a rawn thlen ve dawn a nih chu, a ti a. Tin, ral vengtu chuan, A hmasa zawka tlan dan chu Zadoka fapa Ahimaza tlan dan ang hlein ka hria, a ti a. Tin, lal chuan, Ani chu mi tha tak a ni a, chanchin tha a rawn thlen dawn a ni ang, a ti a. Tin, Ahimaza chuan a au va, lal hnenah, A fel vek e, a ti a. Tin, a hmaia lei siin lal hmaah chuan chibai bukin a kun a. Lalpa, ka pu beih tuma kut thlak tumtute dang chattu Lalpa, i Pathian chu fakin awm rawh se, a ti a. Tin, lal chuan, Tlangval Absalom-a chu a dam alawm maw? a ti a. Tin, Ahimaza chuan a chhang a, Joab-a'n lal chhiahhlawh, kei i chhiahhlawh ngei hi mi tirh chhuah laiin an buai mur mur ka hmu a, nimahsela enge ni tih erawh chu ka hre lo, a ti a. Tin, lal chuan, Ka sirah hian lo ding rih rawh, a ti a. Tin, a sirah a lo ding a. Tin, ngai teh, Kusmi chu a lo thleng a. Tin, Kusmi chuan, Lalpa, ka pu tan chanchin ka rawn thlen e. I chunga helho zawng zawng phuba chu vawiinah hian Lalpan a laksak ta che a ni, a ti a. Tin, Lal chuan Kusmi hnenah chuan, Tlangval Absalom-a chu a dam alawm maw? a ti a. Tin, Kusmi chuan a chhang a, Lalpa, ka pu hmelma te leh i chhiatna zawngtute zawng zawng chu chu tlangval ang chuan awm vek rawh se, a ti a. Chutichuan, Lal chu a mang ang ta hle mai a, kulh kawngka chunga pindanah chuan a chho va, a tap a. Tin, a chhoh pah chuan, Aw, ka fapa Absalom! Ka fapa, ka fapa Absalom! I aiah han thi teh zawk ila aw! Aw, Absalom, ka fapa, ka fapa! a ti a. Bungsawm pakuana Joab-a'n Davida a zilh. Chutichuan, Joab-a chu an hrilh a, Ngai teh, lal chuan Absalom-a chu a ṭah a, a sun e, an ti a. Tichuan, chu mi nia an hnehna chu mi nia an hnehna chu mi zawng zawng tan sunna a lo ni ta zawk a. Lal chu a fapa avang chuan a lungngai em em mai an tih chu chu mi ni chuan mipuite chuan an lo hre ta si a. Tin, mipuite chu indona a mi an tlan bo, an zah avanga a ruka an kal bo angin chu mi ni chuan a rukin khawpuiah an lut a. Tin, lal chuan a hmai a hup a, Aw ka fapa Absalom, aw Absalom, ka fapa, ka fapa, tiin lal chu a tap hawm hawm a. Tin, Joab-a chu lal inah Lal hnenah chuan a lut a, I nunna te, i fapa te leh i fanu te nunna leh i nupui te leh i hmei te nunna chhanhimtute chu vawiinah hian zak takin i siam tak hi. Nangmah hawtute chu i hmangaih a, nangmah hmangaihtute i huat tlat maiah hian hotute leh sipaite chu i tan engmah ni lo angin vawiinah hian i ti lang ta a. Absalom-a chu dam sela, keini zawng zawng hi vawiinah hian thi ta vek zawk ni ila, Chu chu i lawm zawng tak ni awmin vawiinah hian ka hria a ni. Chuvangin tho la, chhuak la, i mite ti lungawi zawng zawng takin thu sawi rawh. I chhuah loh chuan Lalpa chhalin chhia ka cham a ni. Mi pakhat mah zan inah hian i hnena awm an awm lo vang. Tin, chu chu i tan i tleirawl ata tun thlenga i chunga thil tha lo lo thleng zawng ai mahin a tha lo zawk ang, a ti a. Chutichuan, lal chu a tho va, kulh kawngkaah chuan a thu a. Ngai teh u, lal chu kulh kawngkaah chuan a thu e, tiin mipui zawng zawng chu an hrilh a. Tin, mipui zawng zawng chu lal hmaah chuan an va kal ta a. Jerusalem-ah Davida a kir. Israel ho erawh chu mahni puan in theuhah an tlan haw ta a. Lal chuan kan hmelma te kut ata min chhan chhuak a, Filistia mite kut ata min chhan dam ta a. Tin, tunah hian he ram atang hian Absalom-a chu a tlan chhuahsan a. Tin, Absalom-a, kan lal atana hriak kan thih a chu indonaah a thi ta si a. Engatinge lal chu kam khat mah a kohkir zai in rel loh tiin Israel mite zawng zawng chu an inhnial ta mur mur mai a. Chutichuan, Lal Davida chuan puithiam Zadoka leh Abiathara hnenah chuan, Juda upate hnenah chuan, Engatinge lal chu a in lama hruaikir thuah a zawi awi ber a intan? Israel miten lal hruaikir thu an sawi chu lal hnen a thleng tawh si a. Ka ka unaute in ni a, ka thisen zawmpui in ni si a, engatinge ni a zawi awi bera in tan chu ni ngai le? tiin sawi rawh u. Tin, Amasa hnenah, Ka thisen zawmpui i ni lawm ni? Joab-a aiah ka hma a sipaite hotu a ka siam lova ka siam loh che chuan Pathianin a tih tihin min ti mai sela, chu aia nasa pawhin a ti e va ti rawh u, tiin mi a tir a. Chutichuan, Juda mite zawng zawng rilru chu mi pakhat rilru ang maiin a ti thle ta dual a. Tichuan, Lal hnenah, I mite zawng zawng nen khan lo haw leh rawh u, ti turin mi an tir a. Chutichuan, Lal chu a haw leh a, Jordan-ah a va thleng a. Tin, Juda-te chu Lal lo hmuak a, Lal chu Jordan-a lo hruai kai turin Gilgal-ah an kal a. Tin, Bahurim khua a mi Benjamin mi, Zera fapa Simeia chu hmanhmawh takin Lal Davida hmuak turin Juda hote rualin a chhuk ve a. Tin, a hnenah Benjamin mi sang nen Saula chhungte chhiahhlawh Ziba, a fapa 15 leh a chhiahhlawh 20 nen an tel ve a. Tin, Lal mithmuhah chuan Jordan an kan hmawk hmawk a. Tin, Lal chhungte hruai kai nan leh tha a tih ang apianga a tih atan lawng an kal kaipui a. Tin, Jordan lui a han kai chuan Zera fapa Simea chu lal hmaah chuan a bawk khup a. Tin, lal hnenah chuan, Ka pu chuan khawlohna neiah mi ruat lo hram sela, Lalpa ka pu in Jerusalem a chhuahsan nia, i chhiahhlawh in dik lo taka a lo tih tak te chu hre reng hek suh sela, lal chuan rilruah pai suh se, I chhiahhlawh hian thil ka tisual tih ka inhria a, chuvangin, ngai teh, Josefa chhung zawng zawng te zinga ka pu Lalpa chu hmuak tura vawiinah hian a lo chhuak hmasa ber a, a lo chhuak hmasa ber a, ka ni nghe nghe asin, a ti a. Nimahsela, Zeruihi fapa Abisaia chuan a chhang a, Lalpa hriak Lalpa hriak thih a chu anchhia a lawh avangin Simeia hi tihhlum tur a ni dawn lawm ni? a ti a. Tin, Davida chuan, Nangni Zeruii fapa te u, nangni hian mi lo hriatsak tur eng nge awm? Vawiinah hian mi dotute in ni lawm ni? Vawiinah hian Israel zinga mi reng reng tihhlum tur em ni? Vawiinah hian Israel mite chungah lal ka nih hi ka hre lo vem ni? a ti a. Tin, Lal chuan Simeia hnenah chuan, I thi tawp lo vang, a ti a. Lal chuan a hnenah chhia a chham a. Davidan Mephibosetha a khawngaih. Tin, Saula fapa Mephibosetha chu lal hmuak turin a lo chhuk a. Lal a kal chhuah ni atanga ralmuanga a lo haw leh ni thleng chuan a ke te chu a chei lo va, a khabe hmul a chep rual lo va, a puan te pawh a su hek lo. Tin, heti hi a ni a, lal hmuak tura Jerusalema a kal chu lalin a hnenah, Mephiboset, engatinge ka hnenah i kal ve loh? a ti a. Tin, ani chuan a chhang a, Aw Lalpa, ka pu, ka chhiahhlawh in mi bum a ni. I chhiahhlawh chuan lal hnena kal tura ka chuan nan sabengtung ka thuam ange, ka ti a. I chhiahhlawh hi a ke a baih si a. Tin, Lalpa ka pu hnenah chuan i chhiahhlawh hi a hek a. Nimahsela, Lalpa ka pu chu Pathian van tirh koh ang a ni a, chuvangin tha i tih ang angin ti ang che. Ka pa chhungte zawng zawng chu Lalpa ka pu hmaah chuan tihhlum vek awm an ni ngei a, mahse, i chhiahhlawh hi i chawkilpuite zingah i tel tir a, chuvangin Lal hnenah hian thil dang phut ngam awm ka la ni chauh em ni? a ti a. Tin, Lal chuan a hnenah, I chungchang thu hi engah nge i sawi leh thin? Nang leh Ziba chuan ram chu insem rawh u, ka ti e, a ti a. Tin, Mephibosetha chuan Lal hnenah, E, amah in nei vek rawh se, Lalpa ka pu chu ama inah ralmuangin a lo thleng ta si a, a ti a. Davidan Barzilaiah a khawngaih. Tin, Gilead mi Barzilaia chu Rogelim atangin a lo chhuk a, lal chu Jordan a hruai kai turin a hnenah Jordan a kai ve a. Barzilaia chu upa tak a ni a, kum 80 mi zet a ni a, Mahanaima lal awm chhung khan ei tur te a lo tum a, mi nei nung tak a ni a. Tin, lal chuan Barzilaia hnenah chuan, Ka hnenah kai ve la, ka hnenah Jerusalem-ah ka chawm ang che, a ti a. Tin, Barzilaia chuan lal hnenah, Eng chen la dam tur nge ka nih a, Jerusalem-a lal hnena ka han chhoh ve na tur chu? Tunah hian kum 80 ka ni a, a chhia leh a tha pawh thlei thei em ka nih? I chhiahhlawh hian ka thil ei leh in te hi a tui leh tui loh pawh ka hre thei tawh em ni? Mipa leh hmeichhe ho hlasak ri pawh ka hre thei tawh em ni? Chuvangin i chhiahhlawh hi eng atan nge Lalpa ka pu tan phurrit ka nih mai ang? I chhiahhlawh hian lal hnenah Jordan ral kai ve chauh ka tum a ni. Engah nge lal chuan chutianga that man mi rulh ve thung kher ang? Khawngaih takin i chhiahhlawh hi mi haw tir leh mai la, ka nu leh ka pa thlan awmna keimahni khua ngeiah ka thi ange. Amaherawh chu en teh, i chhiahhlawh Chimhama hi Lalpa ka pu hnenah kai sela, a chungah tha i tih ang apiangin ti ang che, a ti a. Tin, Lal chuan a chhang a, Chimhama chu ka hnenah a kal ve ang, tha i tih ang zelin a chungah ka ti ang. Tin, thil eng pawh mi dil apiang chu ka tihsak zel ang, a ti a. Tin, mipui zawng zawng te chu Jordan ral an kai a. Tin, Lal chuan Barzilaia Barzilaia chu a fawp a, mal a sawm a, tin, ama hmun lamah a haw leh ta a. Chutichuan, lal chu Gilgal-ah a kai a, Chimhama chu a hnenah chuan a kai ve a. Tin, Juda mi zawng zawng chuan lal chu an hruai kai a, Israel mi pawh a chanve an tel a. Davida chungchangah Juda-te leh Israel-te an inhnial. Tin, ngai teh, Israel mi zawng zawng chu lal hnenah an lo kal a, lal hnenah chuan, Engati nge kan unau Juda mite hian an chan bik chi a, lal leh a chhungte leh Davida mi zawng zawngte pawh Jordan rala an hruai tel vek mai, an ti a. Tin, Juda mi zawng zawngte chuan Israel mite chu an chhang a, Lal chu kan lam hnai a nih avang a ni. Engati nge he mi thuah hian in thinrim mai? Lal neih ringa awm em kan nih tehlul? Thil pek eng emaw te pawh min nei em ni? an ti a. Tin, Israel mite chuan Juda mite chu an chhang a, Lalah hian chansawm kan nei a, chuvangin Davida-ah hian nangni aiin chanvo kan ngah zawk asin. Engati nge min ngaihnep mai? Lal hruaikir thu hi rawt hmasatu kan ni lawm ni kha? an ti a. Chutichuan, Juda mite thu chu Israel mite thu ai chuan a rum ta zawk a. Bung sawmhnihna, Seba a hel. Tin, chutah chuan Benjamin mi Bikria fapa a hming Seba, Beliala mi pakhat a lo awm kher a, tawtawrawt a ham a, Davida-ah Davida-ah hian chanvo kan nei lo va, Jesaia fapa-ah hian roluah tur kan nei hek lo. Aw Israel mite u, in puan in lam theuhah haw rawh u, a ti a. Chutichuan, Israel mi zawng zawngin Davida an zui chu an let san a, Bikria fapa Seba chu an zui ta a. Juda mite erawh chuan Jordan atangin Jerusalem thlengin an lal chu an vuan ta tlat a. Chutichuan, Davida chuan Jerusalema a in chu a thleng a, tin, lal chuan hmeichhe sawm, a hmeite, innghak atana a dah te chu a hruai a, a khung a, an ei tur a tum a, nimahsela an hnenah a lut lo va, tichuan an thih ni thlenga khunga awmin hmeithaiin an awm ta a. Chutichuan, Lal chuan Amasa hnenah, Ni thum chhungin Juda mite mi kuhkhawm sak la, tin, nang pawh lo awm ve ang che, a ti a. Chutichuan, Amasa chu Juda mite kokhawm turin a kal ta a, amaherawh chu a hun ruatsak aiin a va thang rei ta a. Tichuan, Davida'n Abisaia hnenah chuan, Bikria fapa Seba hian Absaloma ai mahin kan pawi a khawih dawn alawm le? I pu mite hruai la, um rawh u khai. Chuti lo chuan khawkulh neiah te a lut hman ang a, kan hmuh phak lovah kan chhuah mai dah ange, a ti a. Tichuan, Joab Joab-a hote, Keret mite, Pelet mite leh an mi chak zawng zawng te chuan amah an zui chhuak ta a. Jerusalem atang chuan Bikria fapa Seba um tur chuan an chhuak ta a. Gibeona lungpui awmna an va thlen chuan Amasa chuan anmahni chu a lo hmuak a. Tin, Joab-a chuan indona thuamhnaw a inbel a. Tin, a chungah chuan khandaih a pai, a pai chawpin kawnghren-ah a pai a, tin, a kal zawngin a dawk chhuak a. Tin, Joab-a chuan Amasa hnenah chuan, Unaupa, i tha rih alawm maw? a ti a. Tin, Joab-a chuan Amasa chu fawh tumin a khabe hmul chu a kut ding lamin a chelh a. Nimahsela, Amasa chuan Joab-a'n khandaih a ken chu a ngaihsak lo va, chutichuan a pumah chuan a vit a, a ril te chu a ti thla nuaih mai a, a vit nawn leh ta lo va, tichuan a thi ta a. Tichuan, Joab-a leh a unaupa Abisaia chuan Bikria fapa Seba chu an um ta a. Tin, a kiangah Joab-a hote zinga tlangval pakhat chu a ding a, Joab-a lam atang leh Davida lam atang apiang chuan Joab-a zui zel rawh se, a ti a. Tin, Amasa chu lamlian lai takah a thiin a lo Amasa chu lamlian lai takah a thi in a lo bual nuaih mai a. Tin, chu mi chuan mi zawng zawng ding renga a hmuh chuan Amasa ruang chu lamlian ata phul lamah sawnin puanin a khuh a. A kianga lo kal apiang an ding zela a hmuh avangin. Tin, lamlian ata dah sawn a nih hnu chuan Bikria fapa Seba um turin mi zawng zawngin Joab-a chu an zui ta a. Seba chuan Abel thleng leh Beth-maaka thlengin Israel hnam tin chu a tlawh vek a, Ber mite pawh a tlawh a. Tichuan mite chu an pungkhawm a, amah an zui ve ta a. Beth-maaka-ah chuan an rawn hual a, tin, a khaw hrulah lei an tiang pawng a, kulh hrulah chuan an ding a. Tin, Joab-a hnena mi awm zawng zawng te chuan tichim turin kulh chu an chhu bur bur a. Chutichuan, hmeichhe fing pakhat khua atang chuan a lo au a, Khai khai, Joab-a hnenah, Lo kal hnai rawh, i hnenah thu ka lo sawi teh ang, a ti, han ti rawh u khai, a ti a. Tin, a hnenah chuan a va kal hnai a. Tin, hmeichhia chuan, Joab-a i ni em? a ti a. Ni e, a ti a, a chhang a. Chutichuan, a hnenah, I bawinu thusawi hi ngaithla teh, a ti a. Tin, ani chuan a chhang a, Ka ngaithla e, a ti a. Chutichuan, hmanlai chuan Abel khuaah hian an inrawn phawt ang an ti thin a. Chutiang chuan thu an ti tawp thin. Kei hi Israel zinga inrem duh leh rinawm pawl a mi ka ni a. Nang chuan Israel khua, a khaw bulpui hi tihchhiat i tum a nih hi. Lalpa ro chu engah nge tih mang i tum? tiin a sawi a. Tin, Joab-a chuan a chhang a, Chutiang a ni aw zawng lo ve, tih mang emaw, tih chhiat emaw ka tum lo reng reng e. Chutiang lam thu chu a ni lo ve. Ephraim tlang rama mi Bikria fapa a hming Seba chuan lal do dalin, Davida ngei do dalin a kut a lek a, Amah chu min pe mai ula, Khua chu ka chhuahsan mai ange, a ti a. Tin, hmeichhia chuan Joab-a hnenah, Ngai teh, a lu chu kulhah kan rawn paih liam sak ang che, a ti a. Chutichuan, hmeichhia chu a finna thawhin mipui zawng zawngte zingah chuan a kal a. Tin, Bikria fapa Seba lu chu a tan a, Joab-a hnen lamah chuan an theh chhuak a. Tin, Tawtawrawt a ham a, mahni puan in lam theuhah khua ata chu an darh ta a. Tin, Joab chu Jerusalem-ah lal hnenah chuan a haw leh ta a. Davida hnuaia hotute. Joab-a chu Israel sipai zawng zawng hotu a ni a, Jehoiada fapa Benaia chu Keret mi leh Pelet mite hotu a ni a, Adorama chu hnathawka rawih luihte hotu a ni a. Ahiluda fapa Jehoshaphat-a chu chanchin ziaktu a ni a, Seva chu lehkha ziaktu a ni a, Zadoka leh Abiathara chu puithiam an ni a, tin, Zer mi Ira pawh chu Davida puithiam a ni. Bung 21 pakhatna, Saula thlahte an ti hlum. Tin, Davida dam laiin a kum zawnin kum thum ṭam a tla a. Tin, Davida chuan Lalpa chu a rawn a. Tin, Lalpa chuan Saula leh a chhungte Thisen chhuahtute vang a ni e, Gibeon mite a that mai si a, a ti a. Tin, Lal chuan Gibeon mite chu a ko va. Gibeon mite chu Israela thlahte an ni lo va, Amor mi la awm chhunte kha an ni zawk a. Israel thlahte chuan an lakah chhia an lo cham tawh a. Saula chuan Israela thlahte leh Juda thlahte tana thahnem a ngaih avangin thah a tum thin mai a ni. Davida chuan Gibeon mite hnenah chuan, Enge ka tihsak ang che u? Lalpa ro chu malin sawm theih nan eng anga inremna nge ka siam ang? a ti a. Tin, Gibeon mite chuan a hnenah, Saula leh a chhungte nena kan chung thuah hian tangka rua leh rangkachak lam thu a ni lo va. Israel zingah hian mi tihhlum theihna kan nei hek lo, an ti a. Tin, ani chuan, In sawi ang apiang chu ka tihsak ang che u, a ti a. Tin, lal hnenah chuan, Mi tiboraltu leh Israel Israel ram chhungah reng reng awm lova tiboral tura mi phiartu chu a fapa pasarih te min pel a, Lalpa mi ruat sawl a awmna Gibeah khuaah chuan Lalpa hmaah kan khai hlum ange, an ti a. Tin, Lal chuan, Pe ang hmiang, a ti a. Nimahsela, Lal chuan Lalpa hnena Davida leh Saula fapa Jonathana kara an pahniha kara chhechhamna avangin Saula fapa Jonathana fapa Mefiboseta chu a hum a. Lal chuan Ai fanu Rizpi-in Saula fapa pahnih a hrinsak Armonia leh Mefiboseta erawh chu a hruai a. Tin, Meholat mi Barzilaia fapa Adriela, Saula fanu Mikalin fapa panga a hrinsak te nen. Tin, Gibeon mite kutah chuan a hlan a, tin, anni chuan Lalpa hmaah tlangah an khai hlum a. Tichuan, an pasarih chuan hmun khatah an thi za a, buh seng hun barli seng tan tirh lai velin an ti hlum a. Tin, Ai fanu Rizpi chuan sai i puan a la a, buh seng tir ata van atanga ruah in a rawn nan thlenga a awm nan lungpui chungah a inzar a. An chunga chhuna chungleng sava te fuk leh zana ramsa te awm pawh a phal lo va. Tin, Ai fanu Saula hmeinu Rizpi thil tih chu Davida an hrilh a. Tin, Davida chu a kal a, Filistia miten Gilboa-a Saula an thah ni a, Filistia miten Bethsan mual laia an khai Rutu, Jabes Gilead mite hnen ata Saula ruh leh a fapa Jonathana ruh te chu a la a. Chuta Saula ruh te leh a fapa Jonathana ruh te chu a la chho va. Tichuan, an khaia te ruh chu an la khawm a. Tin, Saula ruh te leh a fapa Jonathana ruh te chu Benjamin rama Zela khuaa a pa Kisa thlanah an phum a. Tichuan, Lal thupek ang zelin an ti a. Tin, chu mi hnuah chuan chu mi ram chungah chuan Pathian a lungawi ta a. Filistia milian te nena inbeih. Tin, Filistia mite chuan Israel mite chu an do leh a, Davida chu a mite nen an chhuk a, Filistia mite chu an zu bei a. Tin, Davida chu a chau ta hle mai a. Tin, Isbi Benoba, milian fapa te zinga mi, a fei rih lam dar sakel 300 ngun hnam thar pai chuan Davida chu thah a tum a. Nimahsela, Zeruii fapa Abisaia'n a chhan a, Filistia mi chu a bei a, a that ta a. Tin, Davida mite chuan, Israel-te khawnvar i tih mih loh nan indo turin kan hnenah i chhuak ve tawh hauh lovang, tiin a lakah chhia an cham a. Tin, heti hi a ni a, chu mi hnuah chuan Filistia mite nen Gob khuaah indona a awm leh a. Chutichuan, Husat mi Sebekaia chuan milian fapa te zinga mi Safa a that a. Tin, Filistia mite nen Gob khuaah an indo leh a. Tin, Bethlehem mi Zaare-Oregima fapa Elhananan Git mi Goliatha a that a. A feingul chu themkawl ang a ni. Tin, Gath khuaah indona a awm leh a, chutah chuan mi sang tak mai, a kut lehlam lehlama zungṭang paruk, a a ke lehlam lehlama zungṭang paruk, a vaia 24 nei hi a awm a, ani pawh milian laka piang a ni. Tin, Israel mite chu a va cho va, Davida unau Simeia fapa Jonathana chuan a lo that a. Tin, chung pali te chu Gath khuaah milian panga piang an ni a, chung chu Davida leh a mite kutah an thi a. Bung 22na, Davida hnehna hla. Tin, Davida chuan a hmelma zawng zawng kut ata leh Saula kut ata Lalpan a chhan chhuah ni chuan he hla thu hi Lalpa hnenah a sawi a, tichuan ani chuan, Lalpa chu ka lungpui leh ka kulh pui leh mi chhanhimtu a ni a, ka ta ngei a ni. Ka lungpui Pathian, amah chu ka ring ang, ka phaw leh ka chhandamna ki, ka kulh bing sang leh ka inhumhimna a ni. Ka chhandamtu, nangin pawng nawrna laka ta mi chhandam thin a, fak tlak Lalpa chu ka ko vang a, Chutichuan, mi dotute lakah chhandamin ka awm ang. Thihna phone chuan min hual vel a, Pathian ngaihsak lohna tuilian chuan min ti hlau a, Seol hruihrual te chuan min phuar vel a, thihna thang te chuan mi awk a, ka mang anin Lalpa chu ka ko thin a, a ni, ka Pathian chu ka au thin. Ani chuan a biakinn atang chuan ka aw a hria a, tin, Ka au thawm chu a bengah a lut ta a, chu ve leh lei hi a nghing a, a khur ta a. A thin ur avangin van innghahna te lamin a khurin a nghing ta a. A hnar atang chuan meikhu a chho ta ngut ngut a. A ka a chhuak mei chuan a kang ta hluah hluah a, chu chuan meihawl pawh a ti alh ta dur dur a. Tin, ani chuan van te pawh a ti kun a, a chhuk ta a. A ke hnuaiah te chuan thim chhah mup hi a awm a, cherub chungah a chuang a, a thlawk ta a. A ni, thli thlaah te chuan an hmu a, tin, Thim chu amah hual velna buk teah a siam a, tuite vana chhum chhah mup te chu fawk fawk khawmin a hma a enna avang chuan meiling te chu a alh a. Lalpa chu vanah khian a lo ri dur dur a, chungnung bera chuan a aw a chhuah a. Tin, thal te chu a kap chhuak a, anni ho chu a ti darh a. Kawl te a phet tir a, a ti buai ta nuaih hlawm a. Chu veleh Lalpa zilh hauna avanga a hnara thaw chhuakin a chhem vak avang chuan leilung nghah chhan te chu tih lanin a awm ta a. Ani chuan chung lam atangin a rawn ban a, mi chelh a, tui tam tak ata mi hnuk chhuak a. Mi dotu chak tak lakah chuan min chhanhim a, mi hawtute lakah pawh Kei atan chuan an chak lutuk si a, anni chuan ka vanduai ni chuan mi bei a, nimahsela, Lalpa chu ka innghahna ber a ni. Ani chuan hun thawl takah mi hruai chhuak a, ka chunga a lawm avangin mi chhanhim ta a ni. Lalpa chuan ka felzia ang zelin ka chungah a ti a, ka kutte a thianghlimzia ang ngeiin mi rul a ni. Lalpa kawngte chu ka zawh a, Ka Pathian hnen ata chu sual takin ka kal bo ngai si lo va, a rorelna zawng zawng chu ka hmaah a awm thin a, a thuruat te lah chu ka hawisan ngai si lo va, ama lakah chuan sawisel bo ka ni bawk a, ka khawlohna ata ka inthiar fihlim thin a. Chuvangin, Lalpa chuan ka felzia ang zelin mi lo rul ta a, a mit hmuh a ka thianghlimzia ang zelin, mi khawngaih thei tak lakah chuan khawngaih thei takin i intilang ang a, Mi tha famkim lakah chuan tha famkimin i intilang ang a, mi thianghlim lakah chuan thianghlimin i intilang ang a, tin, mi luhlul lakah chuan luhlulin i intilang ang. Hrehawm tuar mite chu i chhandam ang a, mi chapote erawh chu i tihtlawm theih nan an chungah i mit a fu reng a, Aw Lalpa, ka khawnvar i ni si a, Lalpa chuan ka thimna hi a ti eng ang, nangma tanpuiin ral ka bawh si a, Ka Pathian tanpui bawkin kulh ka zuan khum a ni. Pathian zawng a kawng chu a tha famkim a, Lalpa thu chu fiah a ni tawh. Amah ringtu zawng zawng te tan chuan ani chu phaw a ni. Lalpa lo chu tunge Pathian awm ni? Kan Pathian lo chu tunge lungpui awm ni? Pathian chu ka kulhpui nghet tak a ni a, ka kawng a ti tha famkim thin. Ka ke te chu zukpui ke angin a siam a, Ka hmun sangah te mi awm tir thin. Ka kut te hi ral kap turin a zirtir thin a. Chutichuan, ka ban te hian dar thal ngul a kuai zo hial a. Nangin i chhandamna phaw chu mi pe bawk a. I i inngaihtlawmna in mi siam lian ta. Ka hnuaia ka ke penna chu i ti zau a. Tichuan, ka ke te hi a tleng lo. Mi dotute chu ka um pha a, ka ti boral a. Tih boral dera an awm hma loh chuan ka kir hek lo. An thawh leh theih lohna turin ka ti boral der a, ka sat chhawk a, a ni, ka ke hnuaiah an tlu ta a. Nangin inbeihna atan chuan chakna in ka taiah mi hreng si a, mi rawn beitute chu ka hnuaiah i tu dul ta a. Mi hawtute chu ka tih boral theihna turin nangin mi dotute chu mi hnuchhawnin i awmtir ta bawk a. An hawi vel a, nimahsela, chhandamtu tur tumah an awm lo va, Lalpa ngei chu an han en a, nimahsela, a chhang si lo. Chu veleh leia vaivut ang maiin ka vaw sawm dep a, kawt lai chirh diak ang maiin ka ti pherh a, ka theh darh vek a. Nangin ka mite sualna lakah pawh mi chhanhim ta a, hnam tin lu ni turin mi vawng tha a, ka hriat ngai loh hnam chuan ka rawn an bawl tawh ang. Hnam dangte chu ka hnenah an inpe ang a, ka chanchin an hriat ve leh ka thu an zawm ang. Hnam dangte chu an chuai ang a, an kulh bing atate chu khur chungin an lo chhuak ang. Lalpa chu a nung reng e, ka lungpui chu fakin awm sela, mi chhandamna lungpui, Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Phuba mi laksaktu leh hnam tin ka hnuaia tudawltu Pathian ngei chu a ni. Mi dotute laka ta mi la chhuak a, A ni, nangin mi beitute chung lamah chuan mi chawi kang a, mi nunrawng lak, mi nunrawng laka ta chu mi chhanhim thin a. Chuvangin, Aw Lalpa, hnam tin zingah chuan lawmthu ka hrilh ang che a, i hming fakin ka zai bawk ang. Ani chuan chhandamna ropui tak a lal a pe thin a, a hriak thih a chungah, Davida leh a thlahte chung ngeiah chuan kumkhuain a ngilneihzia a lantir ang, a ti a. Bung 23 na Davida thu hnuhnung Heng hi Davida thusawi hnuhnung ber a ni. Jesaia fapa Davida sang taka chawisan a, Jakoba Pathian hriak thih a, Israel te hla mawi tak phuahtu chuan a sawi a. Lalpa thlarau chuan keimah mi hmangin a sawi a. A thu chu ka leiah a awm a, Israel-te Pathian chuan a sawi a, Israel-te lungpui chuan mi chunga fel taka rorel ṭhina chu, Pathian ṭih chunga rorel ṭhina chu, ni a lo chhuah a chhum awm hauh lo zing eng ang hi a ni ang a, ruah sur hnua khaw lo thiang a, leia hlo bet chawr no dep ang hi a ni ang. Kan chhungkua chu Pathian hnena mi a ni lawm ni? Chatuan thuthlung chu ka hnenah a thlung a, engkim fel leh ti nghet tlatin ka chhandamna kim leh duhthusam kim a chawr chhuah tir lawng maw? Mi suaksualte erawh chu an zain a hnawl a hnawl bo mi tling ang an ni ang a, kut a lak mi an ni si lo. A khawihtu tur chuan thir leh fei ngul rawih zawk tur a ni a, tichuan an hmunah halral vek an ni ang, tiin mi bia a, a ti a. Davida sipai hming thangte. Heng hi Davida sipai huaisen hmingte chu a ni. Takemon mi. Josebasebetha chu sipai hotute zinga hotu ber a ni a, ani chu tum khata mi zariat thattu Esnit mi Adinoa an tih Adinoa an tih bawk kha a ni. Tin, a dawttu chu Aho mi Dodova fapa Eleazara a ni a, chu mi chu Filistia mite indo tura an punkhawm a, an cho va, Israel mite an kal bo vek laia Davida hnena sipai huaisen pathumte zinga pakhat kha a ni. Ani chu a tho va, Filistia mite chu a kuta a kuta khama a khan daih pawh thlah thei lo hial khawpin a that a. Chu minni chuan Lalpan nasa takin a ngamsak a. Tin, mipuite chu a hnungah ral lak thil la tur ngawtin an lo kir leh a. Tin, chu mi dawttu chu Harar mi Agia fapa Sama a ni. Tin, dailuah awm chukna hmunah Filistia mite chu lak tumin an infawk khawm a. Tin, mipuite chuan Filistia mite chu an tlanchhiat san a. Nimahsela, ani chu chu mi hmunah chuan a ding a, a veng tlat a. Filistia mite chu a that a, tin, Lalpan nasa takin a ngamsak a. Tin, sipai huai huai 30 zinga pathumte chu an chhuk a. Buhseng lai takin Davida hnenah Adulam pukah an kal a. Tin, Filistia sipai ho chuan Rephaim kawnah ṭanhmun an khuar a. Tin, chutih lai chuan Davida chu kulh bingah a awm a. Chutih lai bawk chuan Filistia sipai ho chu Bethlehemah an awm a. Tin, Davida chuan tui a chak em em mai a. Bethlehema tui chhunchhuah tui, kulh kawngkhar kianga mi kha in tura mi pe han awm teh sela aw, a ti a. Chutichuan, sipai huaisen pathumte chuan Filistia sipai ho chu an tawn tlang a, kulh kawngkhar kianga mi Bethlehema tui chhunchhuah tui chu an va chawi a, an keng a. Davida hnenah an kalpui a, nimahsela, a lo induh lo va, Lalpa tan a bun chhuak ta zawk a. Aw Lalpa, hei hi ka tih loh tur zia mai chu, thih huama kalte thisen chu ka in dawn em ni? a ti a. Chutichuan a in duh ta lo va. Chung thilte chu sipai huaisen pathumte chuan an ti a ni. Zeruii fapa Joab-a na unau Abisaia chu an pathum zinga hotu ber a ni a. A feiin mi 300 a bei a, a that a. Pathumte zingah chuan hming that a hlawh a, pathumte zingah chuan chawimawi tlak ber a ni lawm ni? Chuvangin, an hotu atan an siam a, nimahsela, chungnung ber pathum zinga chhiar tel a kai lo. Tin, Kepzil mihuai fapa Jehoiada fapa Benaiah, thil nasa tak titu chuan Moab mi huaisen Ariela fapa te pahnih a that a, tin a zuk chhuk a, vur tlak hun laiin khuar khurumah sakei bak nei a zuk that bawk a. Tin, Aikupta mi milian tak a that a, Aikupta mi chuan fei a keng a, nimahsela, Benaiah chuan tiang kengin a zuk pan a, Aikupta mi fei ken chu a chhuhsak a, ama fei ken chuan a chhun hlum ta a. Jehoiada fapa Benaia chuan chutiang thil chu a tih avangin sipai huaisen pathumte zingah chuan hming that a hlawh a. Mi 30te ai chuan chawimawi tlak a ni a, nimahsela, chungnung ber pathumte zinga chhiar tel a kai lo. Tin, Davida chuan amah vengtu hotu atan a dah a, Joab-a unau Asahela chu 30 zinga pakhat a ni a, Bethlehem khua a mi Dodova fapa Elhanana te, Harat mi Sama te, Harod mi Elika te, Pal mi Heleza te, Tekoa mi Ikesa fapa Ira te, Anathoth mi Abiazara te, Husat mi Bebunaia te, Aho mi Zalmona te, Netofat mi Maharaia te, Netofat mi Baana, Baana fapa Heleba te, Benjamina thlah Gibea khua a mi Ribaia fapa Ithaia te, Pirathon mi Benaia te, Gaasa luite a mi Hidaia te, Arbat mi Abi-albona te, Bahurim mi Asmavetha te, Saalbon mi Eliaba te, Jasena fapa te zinga Jonathana te, Harar mi Sama te, Harar mi Sarara fapa Ahiama te, Maakat mi Ahasbaia fapa Elifeleta te, Gilon mi Ahithofela fapa Eliama te, Karmel mi Hezraia te, Arbit mi Paaraia te, Zoba khua a mi Nathana fapa Igala te, Gad mi Bania te, Zeruii fapa Joab-a ralthuam kengtu Amon mi Zeleka te, Beeroth mi Naharaia te, It mi Ira te, It mi Zareba te, Hit mi Uria te an ni. An za chuan 37 an ni. Bung 24na, Davidan Israel leh Juda te chhiarpui a nei. Tin, Lalpa thinurna chu Israel te chungah a lo thawk ta thut a, Kal la, Israel mi leh Juda mite chhiar vek rawh, tiin Davida chu an pawi khawih turin a chawk tho va. Tin, Lal chuan a hnena awm sipai hotu Joab-a hnenah chuan, Israel hnam zawng zawng zingah hian Dan atanga Beer-seba thlengin vak vel la, Mi engzat nge an nih ka hriat theih nan chhiar vek rawh u, a ti a. Tin, Joab-a chuan lal hnenah, Lalpa, i Pathian chuan mipuite tipungin engzata tam pawh, a leh za pawh Lalpa ka pu hian hmu hman rawh se. Nimahsela, Lalpa ka pu chuan chu chu engah nge maw hriat a chak le? a ti a. Nimahsela, Lalthu chuan Joaba, Joab-a leh sipai hotute chu a hneh ta a. Tichuan, Joab-a leh sipai hotute chu Israel mite chhiar tur chuan lal hnen ata chu an chhuak ta a. Tin, Jordan ral an va kai a, tin, Gad ruam lai tak ding lama khaw awm Aroer-ah chuan Jezar thlengin awmhmun an khuar a. Tin, Gilead ram leh Tahtim-Hodsi ram an thleng a. Tin, Dan-Jan an thleng a, Zidon panin an kal vel a. Tin, Tura kulh te an va thleng a. Tin, Hiv ho leh Kanaan mite khua zawng zawng an thleng a. Tin, Judai chhim lam Beer-seba-ah an kal a. Chutichuan, ram zawng zawng an fan chhuah hnu chuan thlakua leh ni 20 ralah Jerusalem-ah an lo haw a. Tin, Joab Joab-a chuan mihring zat chin chu lal a pe a. Tin, Israel ramah chuan khandaih keng mi, mi huaisen nuaih riat an awm a. Tin, Juda mi chu nuaih nga an awm a. Tin, mihring a han chhiar zawh chuan Davida thinlung chu a na ta hle mai a. Tin, Davida chuan Lalpa hnenah, Ka thil tihah hian nasa takin ka lo sual ta a ni. Nimahsela, tunah hian aw Lalpa, i chhiahhlawh khawlohna hi dah bo turin ka ngen a che, atthlak takin ka lo ti ta a ni e, a ti a. Tin, zinga Davida a han thawh chuan Davida zawlnei zawlnei Gada hnenah Lalpa thu a lo thleng a. Kal la, Davida hnenah, Lalpan heti hian a ti, Thil kawng thum ka ruat sak che a, i chunga ka tih turin pakhat thlang rawh a ti e, tiin. Chutichuan, Gada chu Davida hnenah a kal a, a hrilh a, a hnenah, I ramah hian kum sarih ṭam i chunga lo tlak nge? I hmelma hmaa an um chhung che a thla thum lo tlan bo rih nge? I rama ni thum hri lo len. Mi tirtu eng angin nge ka chhan dawn inngaihtuah la, mi hrilh rawh khai, a ti a. Tin, Davida chuan Gada hnenah, Ka mang a ang hle mai, Lalpa kutah tlu lut phawt mai ila, a zah ngaihna chu a nasa hle si a, mihring kutah chuan mi tluk luh tir lul suh ang che, a ti a. Chutichuan, Lalpa chuan Israel mite chungah chuan zing atangin hun ruat ang thleng chuan hri a len tir a. Tichuan, mipui zinga mi chu Dan atangin Beer-seba thlengin mi sing sarih an thi a. Tin, van tirh kovin tichhe tura Jerusalem lama a kut a han lek chuan, Lalpan thil tha lo tih a tum chu a lam let a. Mite tiboraltu van tirh koh hnenah chuan, A tawk tawh e, i kut lek tawh suh, a ti a. Tin, Lalpa vantirhkoh chu Jebus mi Arauna hruih bulah chuan a awm a. Tin, Davidan mi tihlumtu vantirhkoh a hmuh chuan Lalpa a bia a, Ngai teh, ka lo sual ta a, dik lo takin thil ka lo ti ta a ni. Mahse, heng beramte hian eng thil nge an tih? I kut chuan keimah leh ka pa chhungte mi khawih zawk rawh se aw, a ti a. Tin, chu mini chuan Gada chu Davida hnenah a kal a, a hnenah, Chho la, Jebus mi Arauna hruiah Lalpa tan maicham han siam rawh, a ti a. Tin, Davida chu Lalpan thu a pek anga Gadan a hrilh ang chuan a chho ta a. Tin, Arauna chu a han hawi a, a lam pana lal leh a hote lo kal chu a hmu a. Tichuan, Arauna chu a chhuak a, a hmaia lei siin lal hmaah chuan a bawk khup a. Tin, Arauna chuan, Engvangin nge Lalpa ka pu chu a chhiahhlawh hnenah a lo kal le? a ti a. Tin, Davida chuan, Mipuite laka hri a kian theihna tura Lalpa tana maicham siam nana i hruih lei turin, a ti a. Tin, Arauna chuan Davida hnenah, Lalpa, ka pu chuan awm a tih chu la sela, hlan ang hmiang. Enteh, halral a hlan atan bawngpa te chu a awm a. Tin, thing atan hruih hmanrua te leh sebawng thuamna te chu a awm a. Aw Lalpa, heng zawng zawng hi Arauna chuan lal a pe vek e, a ti a. Tin, Arauna chuan lal hnenah, Lalpa i Pathian chuan lo chhang che rawh se, a ti a. Tin, lal chuan Arauna hnenah, Ni lo ve a, man neiin a lei ngeiin ka lei sak zawk ang che. Engmah inseng so lovin Lalpa ka Pathian hnenah halral thil hlan te ka hlan tawp lo vang, a ti a. Chutichuan, Davida chuan hruih leh sebawng pa te chu tangka sekel sawmngain a lei ta a. Tin, Davidan chutah chuan Lalpa tan maicham a siam a, halral thil hlan te leh remna thil hlan te a hlan a. Chutichuan, Lalpa chu an ram chungah chuan a lungawi a, Israel rama tahri chu a kiang ta a. Tihian Samuela pahnihna pawh kan lo chhiar zo leh ta a. Kan thu chhiar te Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.